Anram sana a tu kinjing dariat vela khan Israel Defense Minister Israel Katz chuan Iran an bei thu puanga hei hi Israel ta na hlau ten fai na turani tina puang deuh mai mi puite chu inral ring turin a riat tir ngal boka reilo te nuwa Israel chau ni lovin US po Iran beina hian an tel ti puan zarania US le Israel chuan Iran an bei tangenge video masalama khan an buaina bulle ain mung chhaudan kan soitawa hrechiang che lo kan omani chuan comment lama aling kan da Israel le US hi indo thlona mangin an chea US indo long ten an puitel boka Irana sipai mun mate an vabituma chuba ka chuan Tehran le achevela sorkar mi poimo te omna muna puak thei thil an thak nuala Iran Supreme Leader Ayatollah Khomeini chena compound phei chu tukin jing khan a khului lui maya a chenual bok puak thei thil an thak la hian a omem himdamina chuak nge a thi te ro chu tundin muna hriat alani lo thung Iran chuan hemi hnu hian thlona trum hun le airspace chu a khar zui ngal mak boka hriat tirna aom le ma chuan eng thlona ma thlo chua phalani lowang ateya Israel le US te chu Iran a hian an le che zui mi aboka Tehran ba ka Karas le Karmansha te puak thei thil an thlaka Iran beyani tia dar tak zela chuan Israel mi puite po Iranin anron beilet na film khur turin an cha Israela eptupol te chuan Hamas kan paltlang toa Iran Supreme Leader po kan paltlang leang tin sorkar an thlop thu an puang ngala Indo na hian hunenge mo chen chu a o tura an ngai sa ngal top bokane Israel le US sipai te chet na tanga darkar chan ve hnu vela Iran chuan an airspace akhar ve ngala Iraq point chutiang bok chuan ma an la Middle East thlona thlok om lo zui ngala voin lama Europe le Middle East chung van zone chu are viau bokane darkar khatle chan ve hnu vela US President chuan Iran an beina chungchang hi khovel hriata asoi chuaka Iran hian nuclear thuam an nei turani loti chu athu pui bera amanga asoidanin Irana Islamic Revolution athlena Islamic Republic sorkar an thron atanga anaw hla ber chu America thiro se di hineya America du lo na hi atirte tanga tun thlengin an lalantir ngata Tharum nen kan embassy te po anlo beito thrin ani kha Iran hian Middle East buaina belcha turin firfia ka koi khoma ram khatjinga firfia khoi ngamber ani hialang hengan firfiak te chetna wang hian mitam takin nunan chan to nunna chan jinga hian America mi le sa tengei pontela an vullen jinga mi Hamas te Israela an chetna pheichuan mi sang telin nunan chana chung zinga le an mi man zinga chuan America mi le sa te pontel boka Iran sorkar po an bang chuang lo mi puin du lovin nor hoi hot khum sela mi sang telin nunan chan thrina ami puitela ka hian nun rona choin an sorkar hi firfia kania hengmi te kuta hian engtika ma engti zong ma in nuclear thuam a kanrem ti don lova kanrem tingai heklowang atia nuclear thuam an cherlo na turin nikum khan America chuan Natanz Fordo le Isfahana te puak thei thil alo thlak to heti chung hian Iran chuan a nuclear buaipuina chu a chol sandu chuang lawa chu mai ba ka chuan missile ka phla thei chi te a buaipui luizel boka US chuan ti top tumin in biak na kan nei puya Iran hian achangin inremandua achangin andu le lawa chutiang reng chuan kanin hnuk nok reiviaw ane dokan khatki la soi khom nain omzia nei tak lawa chuan Iran hi kan beita ni tina soi Trump chuan Iran hian America sipai tundin huna khovela athaberle changtlungber chu minchau chuak ta an sorkar aral right thlengin kan beidon ani Iran mi puite tan in zalen na tur aron in her chuak don ta indona khuin abori don chewa pona chuero chu hunenge mo chen a him lawang mase indona zo hnuwa chuan Irana hian induangin mi puidu da nangein sorkar na insiam thei toang ateya
Iran sorkar chu in peturin acha boka anin pelawani chuan an thi thlenga be ani tur thule an thina chu chiang sa ni donani atea Iran sipai chakna an missile navy le dangte chu nuai chimih vek ani tur thu asaitel bokane heti lai hian Israel le US hian Iran sorkar hi thlona le long mangrengot chuan an titlom zo don lowa amai ro chu an theina tamjok lak sak kha tuna an tumda nin Israel intelligence lui te chuan an soya ami puite laka sorkarin kutalek theilo rak khopa chawa siam hi tuna an chet nei na tumdana nia US president in norhuai hottu mi puite kha US ina puitur thu alo puang to tuna US le Israel sipai te chet na hi chumi chu ani pakhat tinan soi ve bokane tichuan Iran hi puak theithil le tharum mang chau ni lovin internet kaltanga be ani tel boka puak theithil khan bitum bik an sipai roi tu te sorkara an mi poimo ho chen na te a khoi de bera an president te ro chu a him nin media lam chuan an tarlanga chuti rolin IRGC ya an ho tu pa General Mohammed Pakpor chu ka hlumani tia tarlan nia puak theithil nena US le Israel sipai te hi chen ni wangin an bitum ba ka school le mundanga te po an missile tlapal aum ve bokane voin lama report mu theichina hian Israel le US te chetna tanga darkar ni nu vela che Iran hian a chang leta Israel le US sipai te omna lam hoizongin missile thlo chuaka Israel chuan mi puite chu mun him lam zong turin an cha Iran hian Israel ba ka US sipai in khwarna te chu an bitumani thu an puang zui ve ngal zat boka chumi ba ka chuan Israel beinatan hian ballistic missile mang nia soyania US sipai te in khwarna beinatan tele Israel lama po drone amang tel bokane Iran missile thlo chua marwaya hian Israela nunat chanan omhriatani lawa avoi khatna hian missile pahni vela thloka chumi nuwa chuan atho ni na an chua le zat boka Tel Aviv le danga ral kheldar ari chua chua an Iron Dome khan ka thla kalo nei le a nunna chan anom le chuang lawa hetiang hian atho thumna atho lina le dang voin lama ain zui zat boka Qatar lama po missile hi ka chuanin US sipai te in khwarna an bitumani mele Qatar chuan missile hi an ka thlak thule Iran beina andem thuan soi chuaka Kuwait UAE Bahrain Jordan le Saudi Arabia lama po missile thlok lu ta omniin media lam chuan an tarlang Iran hian an ram chunga internet an khuakhir ngal zat boka an khuakhir ma hian an sorkarin beina tok chu an lom thu mitam takin social media lama an soi chuak man thungane Iran atanga missile ka chua ani hnuloka hian Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu chuan pon lama kantana hlau omle noksak kan thian faidona chu Islamic Republic hinia Iran mi puite malam hun kan tidang lam to donani tin US le Israelin beipuyan thak chan asoifia US President nena lom thu soitel bokane Israel sipaite chuan thu chua an siamin an beipui thlaka hian mun rang an chea Iran hian Israel nuai chimi vekatumna kha alatha mi alawa nikum jun thla khan beina natak tok ma sela nuclear an boipuina te chu anla chhun zomin anla insiam thra a thup zo ka kalte anla tum dewa ballistic missile a phei chuan manson viawa thlakhata som chuang an siam thei to ne chubaka Israel naya helho training a pekte sumle paya avurte athla du chuang lawa pon lama kanram ta na hlau om ani satlia mai lawa Middle East le khovel tan po an noktel bok tinan soi tunan beipui thaka hian US sipaite nena tho ho na thata kan nei thute indona chuan reizok odon po ni sela a inven le beile na lama ro manna a omsa to thuten soya a trul chen kan chedona ni antia Israel hian reservist sing ni velan ko ngala a main reservist mi singa vel chuan sipai an lo zom to bok ram pathum te indokara hian Iranin an hel khoingam Hezbollah tele Houthi te chuan
Israel le US sipai te in khuarna te an bei tur thu an soi chuak ve nga la heti lai hian US le Israel chuan Iran mai ba ka hian Iraka Iran lamtrang kataip Hezbollah te in khuarna an bei nga la thile hliam anom nual nia soyani hethuba chaithleng hian Iran chuan Israel lam hoin ballistic missile som thum chuanga chua to Iran hi iwena azwal kowin ramhrang thrangin boruak ti so sanga tipun lun to lo turin ram pathum te hi an nge na boruak hian dailamero chu alapan lem lo thung UN Security Council po an thut khom thuai arinom hle US le Israel te hian tuna che tho tur hian thlatel fe mai inbuahchah le inpuahchah na an local pui to intelligence te chuan sipai le anram hruai tu te om khom tamlai deuh tur che thun tura hian information an pe a chumi hmang chuan ro manan siama zana nilovin zingkara an che zuita Iran hi anwa barak haile theya nikuma anin ring lo lai an bei theyang bokhan Iran hi an lo la in ring le pek lowani hengvel hi an che tran dan le voina thil thlen dan chin kan thria theite nia indona hi la kalmeka ramhrang ranga tangin nuna chan le hliam tur report alu chaumek boka naktuklama chuan engtiang che in nge anin dau ti te a hmel hmangte chiang zokin alang tura ngai photte ang